Lengpui Airport tichangtlung tura hmalakna kal lai thenkhat zawh fel theih dan tur Chief Minister Pu Zoramthanga'n vawiin khan a enfiah. Airport tichangtlung tura hmalakna te, Airport Authority of India aiawh te leh Aviation Department hotute nen an en ho a. Sorkar thuchhuah tarlan danin Lengpui Airport-ah hian thlawhna dahna hmun, apron tih zauh hna te, rik rum thila hmun fala thlawhna dahna tur, isolation parking bay siam hna te, runway thui zawk siam hna te, thlawhna thlawk chhuak leh tum tur te puitu khawl, DVOR dah belh tur te a hmalak a ni a. DVOR hi tunah Lengpui tum hmunah hian a awm sa a, Airport bul hmunpui khawtlang chhip a dah belh tura hmalak mek a ni. Heng hmalakna pali te hi kum kal ta atanga bul tan tawh a ni a, Donor Ministry atanga sum hmuhin a daih tawh loh avanga la zawh loh a ni hlawm a, Finance enkawltu ni bawk Pu Zoramthanga hian heng hna te zo fel tura State sawrkar sum thawh belh ngaizat tur te a en fel a ni. Chief Minister hi Principal Consultant, Aviation Wing leh PWD, PNE leh PHE hotu ten an ṭawiawm a ni. General Administration Department changtu Minister zawm tak kan Chief Minister hnena ka zawhna pakhatna Lengpui Airport chei that nan Financial Year 2021 to 22 chhungin pawisa engzat nge dah a nih? Pahnihna Lengpui Airport hi Airport Authority of India hnena hlan tumna a awm em? Pathumna a awm loh chuan enge a chhan ti ni e? Chhang turin GAD changtu ni bawk Chief Minister zawm tak Pu Zoramthanga kan sawm e. Pu Speaker, kan member zawm tak Doctor Vanlaltanpuia zawhna chhanna chu hetiang a ni e. Lengpui Airport chei that nan Financial Year 2021 atanga hnih nih chhungin pawisa engzat nge dah a nih tih kha. Lengpui Airport chei that nan Financial Year 2021 22 chhungin sorkarin a hran pahin State Budget ah pawisa a dah lo tih a ni a. Tin, Bina, Lengpui Airport hi Airport Authority of India, AAI, ah hemi hnena hlan tumna a awm em? tih a ni a. Lengpui Airport hi tun dinhmunah Airport Authority of India hnenah hlan tumna a awm lo tih a ni a. Tin, a pathumna a awm loh chuan enge a chhan tih a ni a. A chhan chu, a chhanna chu, a chhan chu AAI leh Mizoram sorkar inkarah inremna, terms and condition, acceptable to both parties a la awm thei loh vangin a ni e. Hemi ah hian kan kan sawi belh duh chu heta a zawhna rawn kenah khan Airport Authority of India pek tumna a awm em tih kha a ni a. Min nawr nasa thei khawp a, min pe rawh u an ti a. Amaherawh chu dik tak chuan kan tawng an huat thu suah anmahni pawhin midang hnenah pek tum a, privatize tum a, hei an beih chur chur lai a nia. Keini hi han pe ta ila, Airport Authority of India ina hemia deficit airport ang, Hung Silchar ang te an an nei a Imphal te pawh nia nga a thang lo reng reng mai a, a khawro reng mai a, keini pawisa nei tlem berin tih tak tak a kan tih chuan tuna kan airport building te khu kan zawh chuan North East ah hian a tha ber te zinga mi a ni dawn chiang khawp a. Chuvangin Airport Authority of India kan pek chuan A tehkhin thu a thenkhatin an sawi angin bawng a hnute a sawr theih chu chu sawr a chawpek lam ngaihtuah lem lo tiang kha kan thleng ang tih kan la va, chuvein kan ramin a neitu tak taka kan han neih chuan a than pawh a thang chak a, chuvangin khu khu kan la inpek thei lo na ania ka terms and condition han tih pawh khan anni hian hetah Enge ni a thlum lai chin zawng han sawr chhuah a, a bang keini artui chhumna tui hang min pek khan tum deuh thin a, chuvangin kha ngawt chuan a tha lo vek an tia, chuvangin hei Puri-a Aviation Minister a nih lai pawh khan ka zu kalin min nawr nasa khawp mai a, ngawi ro u ngawi ro ka tia fiamthuin ka pumpelh sak zel a. Kan fanu hi a la te lutuk, pasal nei ta mal a ni lo hi, kan han chawm lian ang a, tichuan a lo puitlin a, pasal a la nei ang a, in la la dawn nia, ka tia fiamthuin tikhan kan namnu liam thin a. Chutih lai chuan India ah airline service te, airport te pawh privatization in an kal lai tak a nia, keinin a kan pek hian engkim hi a ding dut mai ang tih kha kan hlau a, kha vang khan kan pek lohna chhan pawh pakhat a ni tih kan sawi tel. Hei slab a chim BMS slab chhunna chim tha vek hei a hnuaia kal ngam pawh a ni tawh lo. Chhun chu ni se tawngthu chhe lo ah nunna chan te pawh kan awm hial maithei a ni. Hei a ban sang lutuk hei a kawi kan tih kha i hria em hei. Aw he hna hi nimin lawka Lengpui airport chei thatna slab chhun chim an tih kha a ni a amaherawh chu a hmuna han en hi chuan. Slab dona rin tlak loh avanga chim ringawt a ni lo tih hi a chiang em em a. Nimin khan engemaw chen cement an chhung tawh a, a slab pawh an chhung nual tawh a. A chim atanga lang chiang tak chu cement leh balu leh thil dang inpawlh te hi A proportion a dik lo tih a hriat hle a, a filh thuau mai a ni. Tin a ban te pawh ei a bung a, hei a slab a slab mai pawh ni lovin a ban a ban pawh ih a bung a ni. Aw rod pahnih lian tawk a bung a. Tin he hna hi nikum September ni 20 atanga Kamrul a company KR Construction in a thawk anga assembly zawhna chhanna pawh lang a ni a, amaherawh chu thil hre chiang tute chuan September ni 20 hma daihin he hnathawktu KR Construction hian ih work order a hmuh hma hauhin a lo thawk tawh an ti bawk a ni. Tin. A hna hi a tha lo hrim hrim bawk tih hi keini mi mawl ber pawhin ih kan hmu thei a, a slab hi chim lo ta pawh ni se tluang takin sak zawh pawh ni se mipui tana hlauhawm tham turin a sak hi a tha lo a ni tih a hmuna han kal chilh chuan a lo chiang hle a ni tih kha kan sawi a ni. Tang hi 14 atanga tun hun thleng hian lei hi vawi ruk a chim tawh a ni. He thil thleng hi keini chuan pawi kan ti, a zahthlak kan ti bawk a. Chuvang chuan sorkar in thlah dah vang a ni kan ti lo thei lo va. Lo thleng hi kan duh vang a nih loh rualin heng te hi pumpelh thei nia keini chuan kan ngai a ni. Chuvang chuan sorkar in thlah dah vang a ni kan ti lo thei lo va. Chutah chuan sorkar hnathawk te kan mawhpuh ngawt thei lo. Sorkarin a mawhphurhna a tih tur a ni a, he thil hi a thlen nawn tawh lohna turin a moral responsibility PWD Minister hi a la ngei ngei tur a ni. Ama mawhphurh a ni, a department enkawl a ni. Chuvang chuan PWD Minister hian a mawhphurhna lain a bang ngam tur a ni, a bang tur a ni tih hi keini mnf Party General Headquarter chuan kan ngaih.